lungril li bezai kunga kalolom le vek atiu ole tuntuma chuan mizo thon thu mangai na lungchia thlak tak mai leltheri le chalthang atin mangai na thon thu kalu chiar don ani ka channel la subscribe velo te khoi takin meno subscribe sak turin imidu sakna rondil masa cheu ani e leltheri le chalthanga manla hian lalfanu nula mel thatak hi oma aming chu lalchong pui ania ma se laltheri ti in an ko thina apa chu sailo le ro pui tak lal savunga ani laltheri chu lalfanu ani na a alai zon nu ro pui li ani anglo takin anam chom le mirathi jok te po akom hre lova anni po in angeina em thina fing tak le tumru tak adu nalama chuan hoisen em ania anu le pa ta chuan a mel that awang le ami zaro pui tak awang chuan an chuangin lal na mai lo tak nupui laningei tura an ngai thina an kho ami te po in an chuang ema an lal fanu mel tha chu tu takin lanayang mo tia an thlir thin ania namchom tlangwal ho chuan ngai zon en kwa an en ngam ngai lo chu nima sela an khuwa minran ve mai namchom tlangwal le ngal chal thanga chu a mangai tat maya daltheri chuan chal thanga chu angai em mai thina englai puin mureng aduwa amurem chan chuan a fekal tur te hi aip ten hruya achela a in din khotlai pui le der mai thina mi ten engti angin nge an ngayang tipo adon chang ngai lo ani ber lalfanu ani awangin chal thanga chuan laltheri chu du hle ma se angai zong thangam lova tong tha po in achangam ngai lova amai ro chu ni khuwa lo re de unu chuan laltherin chuti taka angai zon em awang le zaklek lova adu zia alan tir fo awang chuan chal thanga po chu aloi sum zo ta bik lova atopa chuan anin ngai ta a ti chuan nakin dewa chuan anin ngai chu alo tlang thang ta a chu thu chu laltheri unu nuta ten an lo hriat chuan an thin arima chal thanga chu an hota em maya chung hun lai chuan namchom tlangwalin sailo lel nula an ngai chuan khuwa ta lalin an hot chuak ngal theia adu phei chuan a that thei bok ani anu ta te chuan khuwa tang chuan chal thanga chu an hot chuak ta a chal thanga chu akal chho don chuan alung aleng em maya chang salian nam hrui an bun lamsar an vela tinkim kadon chungpui ngai lai ka bang thiam love a han ti ta a chu laltheri do ta ten an lo hriat chuan an thin ur azol ta a no chho mai po chu an du tok ta lova an chung koro pina timwal pho tu chu tha an du ta hiala chu ti chuan an chhel ho jinga mi pakhat an zui tira an khopel pakhata zuin puya chuta thatur chuan an tia an mitir chuan avum phak chuan khai chalthang ipem dei don ta sia kanal nulamhel tha I mingin zu ka zu griang che atia achel ta a an ru le an tum chu chalthanga chuan a hredewa thaphang tak le ngai thalo tak chung chuan khopera chuan an lut dun ta a zu chu a han siam ta a khon turin a han bo se diama khaile nang kal hatura han khon masaro khai atia a han khon tir ta a chutia azu khon lai tak chu an chhelo thatura an tir chuan atu khuma reipuin achek hlum ta ani anin ngai thu atlang than me chuan laltheri chuan
chal thanga fa lo pai man towa atlang walpa chal thanga an hno chu atang khan lunglengin omngaina a hreto omang lova cheipo a in cheipe lova asam te po alo thla nuang thina laltheri hian atira chuan atlang walpa an tha hi a hremei lova ma se reilo dewa deuh nuwa chuan chial hlo nula pakhat hian laltheri hnena chuan chal thanga chanchin hi hretuem tiin azota laltheri chuan hrelei nem enge chanchin omta atia chial hlo nula chuan khopera khuan an that an tia sin atitamaya chu mai chu anirwa chal thanga chu anuta te tha tir ani ti a hrele ta zela chu vele laltheri chuan apuan te apaya korpo halloween khulaya chuan tlan vel ta ruaya mi te chuan chutia an lal fanu laltheri a om tamai chu an hmu chuan a ta emo an tia mak an ti ema chuta china chuan cho ai theiluwa puan la asin du ta bok hek lova anu chuan chemte ipuan silro khai minan nuyang che amoi lo emai an tia ani chuan nem te puan chu ka choi lovang kanu kadi thangdanga zalnama chimlei tual daya ati san maya anu in puan sin tur aron lak te chu aim bel du reng lova anu chu amang angin ameidong ema laltheri chuan engma ti zai rel thei tare reng lo maya mi na te hian thakhat don hi anom bova anu chuan awako thina ani la chuan sailangur pui silung in mol lua kan sum tola thangdang thlunglu hoiten intare atia chumumal eilo wangin acher tiala akhur der thina anu chuan akhongai ema chemte cho hi tlemtel eilo chuan ithimayang tlemte tal hi ei hram te tia thlempoin laltheri chuan chunro lovin ka fam lovang kanu silung lengin sailangur pui famlo olna ati san le maya ai du chong reng lova anu chuan leinat hle ma se tingena rasi lova ngoi ringin thlir ngot mai thina atlangwal pa chunga achung thil ti awang chuan alung oi theingang lova kachun le zualung in mol lua chaktiang ran nam tien darang chai lovin kalung di o chungsa yang sa te atia ti chuan khochunga mihring zinga ompo chu nuam motit talova atlambo ta dai maya ma se ni thumlai nuwa chuan aril tlarmutuk chu achauta chul thum thlam rama hian atan luta chuta chuan amozalta khuami te khan angena re an hrelowa khutlangin anjong ta chiama chutia thlam rama aum chu an zuk mu alo chau to hle maya biak po abiak thei to me lova azoi der maya ti chuan artuite an pe an pohota chal thanga thianpa darming tuala chon thanga an ti tak ina chuan an polut ta ti chuan zoi in alo har chok le ta ma se pon chu ala sil thadu chuang lova alung leng chuan engma ti zai rel to lova chopo eidu lova zungut mai hi chowa aring ta chal thanga chanchin chu achatui ber ania asui mai thina athin te po alo cheta hle engma in atilung oi thei bok lova komhlim thei ani lova kom ngei thei ani bok hek lo chon thanga po na atho ti hlei thei lova nileng in akianga aum tira min ahuat zong an soi pal te po in ani chau hian ati lung oi dan a thiamani thakhat zet nuwa chuan chal thanga lu an tar po chu an la thata boka an va thlem ho thei hrama a ho zan chuan laltheri chu thenom khoveng ten an len puya zu an in hova zu chu a han sem dina laltheri chu an pe ve ani chuan chal thanga in chiem alo tia ju sem tu chuan chialo atia
lal theri chuan kabula hian ron chiara u kan lo in du na nge atia chal thanga no tur chu an han thala lal theri bula chuan an va chiata a chu vele lal theri chuan an ron hu nge laya chol tui ning zu chal thang kadi zaten don du ni ati zui ngala zu chu an han ina an han rui dawa chu chuan alung le na kai thowa athin dur na kai thotel boka ain ro sat zui ta a keimi thattu tha thung lo lal danga kapam emo khovel thansara kan zam tur chu an tia chuta zet chuan a u van hoi ri da po au manuam talwa lal theri ril rulen zia le rurun a zia an mu thiam sia akut pal tor hial an hlauta ani anti ni khachu le kapuya den lain khoimu chal rang hian anin chu a tho huala ama po aron chhai vel boka lal theri chuan chal thanga tharau ani nge aringa aril tawin chei tur aron zong ni in angaya in chunga anu khosak rel lai chu a han awa raw thalengin kan run aron vele chun rol eilo kanu chal thanga abelin hunro atia anu chuan ati mai lo awangin ama chu in chunga chuan atlan luta atobel chu achoi chuaka abel chuan chal thanga tharau chu a chet nge ani khochak lam mi thi tharau kalna lam chu a han thira an ri likama zuk ngir ila thangdang rau than ralan mi ave te atia a hoita lama pia nga alung tileng tu hlir a mu thina lal theri chuan anaw pai chu mi pan dinge se ti hle maya a mingte asalok thul naw chu han singta a adu thu sam ange in mi pa an hlawa alom hle maya a minga chuan alo saklok to angin zakhama atita a han mut puya lo lom tu tur apa omsi lova la bokin lungdu laka hraite han choila kara thak lo ariang tur chu kangai ngam love atile a chal thanga chuan an fapa chu ron mu se ti ema atharau tal chuan anin chu ron kan se atia ma se atharau po chuan anin le avel chu a hlawani aring hiala hla in maran len buang vatin rengin antlan chal thang rau thlan run in lamsom avel ngam love a hai te choi oi lai nom ve mo antia afa chu an en hian a khangoi em maya alung ti chejol tu ania ata pui mai thina ma se fa ani china hi chuan na te po athok du ta a anun po zoin alo hlim ve ta deva zakhamalen hun chu ngak hle ma se angak hle maya khulai te a han leng ve theya alom hle maya ni khachu lal theri chuan tai te kan chuat thanga mai khui khai zo to em zukhai te atia afapa chuan zole zolo hian khai chho tora tapchaka anubura chuan ada a lal theri chuan e khai tai te iwa chak to ve tuna chuan ipa thatu lu chu i choi zo don to hi alo tia chu tialal theri te nu fa in om tong kam chu atlang thangta a chal thanga thattura an tir lam hoya chuan alo sia lal theri chuan phuba ala du tak angti aringa ma lam hlataka atlam bota ani chal thanga kha anuta te thu a tha kha nia chal thanga thi atanga rewak lova chuan a u lal phunga po chu redam lovin athive ta thuaya athi don chuan lal phunga chuan lal theri chu acha an farnu nei chun ani to awangin angai deuh ani oma lal theri kha lo jin te se kathido ne atia lal theri chuan enga ma ni mak pa te that nge ani te reng ni thian po athiang reng lowang chu kan po ka kan hek lowang ati ta ngau maya chu thu chu am va hril le chuan lal phunga chuan
tisual a in tia a in chhir em maya anaw te le afa te ho chu a thi don chuan thuro a chheta a chal thanga chunga khan thil dik lo tak kan lo tia tun huwa zong kan thla ten namchom an hmel du tat ani po in lal theri chunga kan tiang hi chuan aron ti ve reng suang chu a ti ve ta hial ani an ti chuta chin chu sailo lal te po in tun ma ang em chuan namchom ne la le tlangwal te nen nupui pasara in nei pol chungchanga po an rilru a khau lova an nem ta deuh ani an tialom